tin Israel kha te chuan zo chuan thu pe gang chuan an ti a Israel kha te namza zelin Jordan luila ya mi lungsom le panin la a tin an rian a hmuna an pu phea chu ta chuan an da a tin thung bom zon tu pui thiam ho din lai tak Jordan luila ya chuan zo chuan lungsom le pani apuna chung chu tun chung na la om wengani ti kan mu a pathian thil ti theina a hruai na le om puinan chan hriat rengna Israel fa te hiam lungan puna wena pa hian ke ni Vaikhawtlang Kohhran Hmeichhia te kum songa zet pathian hruai na kan chan hi ro pe chu mi hriat rengna na chuan tuna hian lungphun hi kan hong don ani pathian hruai na le om puina du om tak Vaikhawtlang Kohhran Hmeichhia ten changin kum somnga kan lo thleng ta a pathian thil ti thana kan chan hriat reng nan le Kohhran Hmeichhia ten thei to chorong kan bol zia lan tin na atana tuna hiam pa le fa pa le tharau thiang lim hingim he hun local zel tura he lungphun mu to tiang ten pathian ro pui jian hriat thei nan lom takin nge kan pathian Vaikhawtlang Kohhran Hmeichhia min hruaya kum somnga min lo hruai ting tareng mai ti hruai no dom takan chana wangin lom thu kan sila che ti chuan tun huna hian chu min hruai lom puina le khong haina min chan ti pe dang na lungphun te kan bo se kan hong ani heng ti lalpa kun local zel tura mo piang ten iro pui zia le ithil te the zian thriata nang man khakan choi moi thina tur chen man ru min man sakla mal min som sakang che din Kohhran Hmeichhia ten na sa zo kerong kan bol ze na turata na lalpa helung puni kan tana man ro poi mo taklo ni ro se lali chu mingin chung chu kan dila che amen ti chuan lungphun ding khom te wila a ho yen voi khat le a vok chan the vok chan the ding na lu che ngồi đó cả lâu record lâu lốc serious đấy win anh lâu ru trong duy lâu khan xem in vuông rồi hang cá sẽ ru
Anh